tua la tha wanga lungin tang zon chu kumli zet zel bang azu nuwa parola chu ania kum sari lai tang tura hrem ni ma sela anung chang athat ema wangin kumli lung in atan nu chuan parola chu azalen ania zon po phur ve hle in tual that ma sela bi thatak ni in mani in venan tual athata mani in venga tual that ni ma sela dan ma chuan thiam lo achang tho tho ani zon chuan na zongin in sakna hmuna chuan a in chom na tur na chu a hmuh a zon hi tlangwal pian thiam tak ni in asa po a in phut khat tok viau maya tharui nga ve hle in puto pangchi kha ani ve a thlatin nuai khat lalut lo ma sela a hlo chuna chuan lung oin a chapo ve lo ani zana niya zon chu bara kalin zuman tlom berchi an ina bara thok nula pakhat chu tlangwal ruimol chi chuan fiamin zon amit an ti khamta zon chuan tlangwal ruinoya chu zil do lakin bara tang chuan a chuaka bar nei tu pa chuan zona chu felati in tharumanga ema wang chuan an bara chuan bouncer ni turin an soma zon po chuan lorem ti in chhunzan zomin hna anei don ta ani zon chuan in sakna chu thok ve zelin cement cho chu a thiam ber ania cement cho nan eng sumdong company ma zomangai lo ti hria in apu chuan adu saklo viau maya zon chuan do thei takin apu thu chu a oi thin bok bar lama chuan zurui noi om vele thinin buaina a chuak fo maya zon chuan tlin taka a hna lo thokin buaina chu a met dai zung zung thina tharum anga ema wang chuan tlangwal pakhat rino chuan hna ama mo le mo lo an zota zon chuan hni lai nei to wang chuan rino somna chu lo hnolin hun ol a in siam ve bok zon chuan a hna chu thok ve zelin nikhat chu a tha tak nu pui veronikai chuan aron muwa zon hena chuan a fanu lung thak angai thu hrilin lung thak na atan dollar nuan hi singa lai an mamo thu chu an hrila ka fanu hi kumriat cho upani in ka pasal kha min tha sak lo la kan en kol thei ve ang ni ma sela ka pasali tha ta ka chuan ka tan sum tho chu a har ema min ngai tu sakanga yang ti in a pasal thattu zon he na chuan a fanu en kol na tur poisa chu thin rim chung hian aron dila zon chuan asum nei ang chu chiarin chu tiang zat poisa anei lo ba ka zela tanga chuak lim hlol ania veronica puya du chuan nadang lok zok angai tu angai don ani zon chu bara na thok le in Frankie hena chuan na pek tum tu pa chanchin chu an zota Frankie i chuan rino chanchin chu hrilin a hmu theina hmun tur chu an hrila zon chuan veronica fanu en kol nan sum amamo ema wang chuan rino chu hmu in eng na chi ange anei an zota rino chuan insual na hmuna zon chu hruain insual manga sum thok chuak tur chuan an hrila zon chuan sum tho chu adu chuan tharum manga a hlo chu angai ti hria in rino hian a insual pui tur a zon sak thinanga zon chuan a king puite a hne ni chuan sum tam zok a thok chuak thei don ani zon chuan insual manga sum tho chuat chu du chi lovin rino rotna chu alo hnol saka rino chuan a ril ru min tumin zon chu hrilfia na saviau ma se zon chuan insual mangkhera sum tho chuat chu du bik lovin sekdawa cement cho chu ala thlang ve bok zon chuan in sakna lama na thok le in an manager chuan adu saklo uchuak viau maya zon chu Sawisel charcharin a hna atanga aban thu chu an hrila an manager chu hata taka wanga boi thutin ni khohralo chuan atluwa zon chuan a thiam dan dana en kol ngalin an manager chu damdoi ina hruai ngal ania zonan alo en kol mana wang chuan thimai big lovin zon wangin thina apum pel ani bermai zon chuan veronica chu va hmu in a hnalama harsana anei thu hrilin a fanu en kolna sen so chu atum sak theilo tur thu an hrila veronica chu thinrim hle in jail atan laia zonan an hne na ngaidam dina lekha aron thon thin de chu phorin zon chu a an khum hrepa
Veronica orol arin ema wang chuan afanu sarai chu aruma tangaron chuakin sarai chuan zon hena anaute lem hming chu anron hrila zon chuan sarai chu hmuh in a khonga iviau maya Veronica hena chuan poisa chu kalo ngai tua donia tia hrilin sarai enkol na tursum chu rinoko hmuh insual na mangkhan lo chu atumta ani John chu ring chunga lutin rino chu manager angin aneya insual chu thiam lawma se tharum anga ema wang chuan a insual na masabera chuan hne na changin sum a hlo chuaka pui tham zoka insual tumin sarai enkol na tursum a tho chu theih ma chu insual zel atum bok John chu ina ho in rino le Frankie kha an lo oma rino a chuan sum tam zok lo chuak tura insual dan a hriat thu hrilin rino chuan asual pui tur zon saka du thu chu an hrila sum thap tur tam tham an nei lo awang chuan mi hausa pakhat di kon chu hmuwa an sum da kham tur chu dilan tum thu an hrila John po chuan lo rem ti in di kon chuan an laka suma invest du ani chuan sum tam zok lo chuaka insual na chan zone hian ani thei don ani di kon chu an pathum chuan an va hmuwa sum tam zok lo chuak tura insual an mamo thu rino chuan hrilin zone insual theinan sum tum tur chuan di kon chu an han bia a di kon chuan lo hnolin zone po chuan an harsana chu an hrila di kon chuan sum lo invest du lovin zone chu chak viau ma se a ring lo ani ber mai fighter palian zet nei nestor chuan reno chu ron hmu in John le a fighter chu insual tira du thu aron hrila John chuan lo pomin dollar sing khatlo in nestor a fighter nen chuan anin beya John chu atira che chema se tharum anga ema wang chuan nestor a fighter po chu ne in sum an nei to awang chuan di kon hne na kala an laka sum invest tur chuan som le an tum bok John chuan Veronica I chu khola bia in rino a chuan tunge ibiak ti in an zota John chuan engma hril du lovin Frankie I chuan rino nen anin kungkai dan chu an hrila Frankie I chuan rino a hian kanun na min san him sakalom tia hrilin John chuan engte uala alo ngai saklova Veronica I tanu fa chu muturin damdo in lama panta ani John chuan Veronica I tanu fa chu damdo in lama hmu in Sarai chu a thato lo viau maya alung thak watani lo chuan adam chu apo be se om to lovin John chuan poisa chu kanei theinan thei top ka chu adona lom tia hrilin Veronica I chu a hnem ve a John chuan poisa a tho chu awadangai ti hria in sum tam zoka insual dan tur kong chu angai tu ve bok Frankie ile rino chu in komin rino hian val sa poisa abat saka John manga aba chu rul ve tumin John chu sum siam na lo man ve phet atuma Frankie I chuan John laka iril ruput mang hi adik lo ibarul nan ringot insual ti ritumati in an hrila rino chuan ba kanga ema lom ba ka John hian tuala thatto asin lainat vakchi po ani hleinem tia soilai chuan John chu a ina rong kalin an thu soi then khat chu aron hrehmana rino chu lo in soi fia ngalin John chuan sum tlem zok loa insual pui tur thar alo mule to bok John chuan mitam tak sual puin achak ema wang chuan hne na achang veka mitam tak sual pui ma se sum atlem thei ema wang chuan Sarai enkol na tur sen so chu a muchuak thei chuang lova Frankie I chuan John hliam chu enkol sak thinin John pon angai na to viau maya Frankie I chuan hliam enkol athiam hle ti hre chuakin John chuan engwang nge doctor ni lo ti in an fiama Frankie I pon John chu ngai na viau ma se in ngai zona lampang chu an pani in kara a reng lo ani rino chu valsa thri hruaiten ron hmu in dollar nuai ni singa kan pu I bat kha petoro ti in an ron soi sa hrepa rino chuan poisa anei thei trep to thu hrilin ba anga ema wangin mi kuta tur pha ta ani rino chuan John a sual pui tur danglo hmu bel le in John te chu anin sual le a ne lo pakhat ma la nei lovin atum pui te chu atuk dol zela chakin in sual thiam viau ma se sum anei miu lo awangin sum tam zok lo chuak tur chuan ala in sual thei big lo ani
John chuan khol dongin Veronica ina chuan rang takin akal ngal vata Veronica lekha lo hnu chia chu chiarin a fanu lung petu tur te chuan thu an lo zu ka wang chuan Veronica ril ru alo ha vio maya in ti hlum tumin John chuan Veronica chu a hmuhman lava damdo in lama chuan rang taka hruain Veronica nunna chu an chan mana Frankie chuan Veronica le John in kungkai dan zotin John chuan a pasala tha sak thu shilin an chan chin chu an hril veka Frankie bana ser chu hmu in John chuan a chan an zota Frankie chuan in ti hlum atum ve to thu shilin rino chuan a chan him thu an hrila John pon rino chu mi thatakani a ring ve bok John chuan Veronica chu bia in lungai lo tur chuan an hrila Sarai chu a enkol tur thu tiamin Veronica beidon na chu chok atum ve bok Rino chuan zonan poisa tamzok a hlo chu theina tur chu musakin nestor naw pakhat nen chuan dollar nuai ni singa hloa a insual theina tur chu alo musaka valsanaw te chuan Rino chu baron thing le in ba inga te reng nen I in cheinal theile tukti in an ron vowa Rino chuan a fighter zonan sum tamzok a hlo chu tur thu shilin zon te an insual zo huna ka ba chu karulang cheuti in an tiamba valsanaw te chuan a in tiam chu lo pom sakin Rino po ba awangin a hring nun a buai khop mai John chu insual le in insual thiam tak ania a khing puipa chu harsa taka hne in sum chu a thok chuaka Rino chu valsanaw te chuan baron thing le in a pek theilawa wang chuan an soi sa hrepa John po chuan Rino an ba anei ti chu hre chuak ve in tanpui nge atum ve bok John chu motor pakhat hian zui chotin John chuan ava hmuwa valsanaw te chuan ron en thla in John chuan valsa chu ava hmuwa val chuan in na thona I chan him tak in manager kha ka unaw pa ania tia hrilin John hena chuan lawm thu an hrila John chuan valsa chu Rino a leibat na te kha ani ti hria in val chuan John in suana chan chu an zota John chuan Sarai chan chin chu hrilin asum hmang chuan a thiampa Rino ba chu arul sak phota Sarai en kolna tur chu a hrana tho chua le atum bok John chuan Veronica chu hmu in a pasal chu mani in ve nana a tha thu an hrila a fanu en kolna tur po a tho chu ngei tur thu tiamin Veronica pun John chu mi thatak ani ti a hreve bok John chuan dikon chu va hmule in dikon poisa man sak chu an tum le a dikon chuan lo hnol sakin Rino chuan John chu aron buwa aba apek saka wang chuan lom thu ron hrilin dollar nuai ni singa hlo theina tur fight a hmu sak thu John chu aron hrila John chuan lo rem ti in hena achanga ni chuan Veronica fanu Sarai en kolna tur chu anei thei don ani John te chu insualin an chena dun viau maya John chuan harsa taka hne na changin Veronica fanu en kolna tur chu atum saka Rino barul sak bokin a hun malama John hian tul that ma se in siam tha in zela tanga chu nuwa mi thatak ani theita ani sun hnu le nun hlui por tak po nei ma ila in siam that kan tumna na chuan mi thataka kan chuak theiti a chiang reng mai ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo shram mang u